Awle awle vawiin chu kan nu nen no vehicle zone ah kan chhuak ve dawn a a va nal ve dam lei an rap zuai kan tlu lo a ni vawiin hi Christmas inrinni nia. Kan nu nen chiah kan kal a, kan thleng tep e. Kan thleng dawn ta. Dar thum bawr chho vel a nia, ni la tla lo va. Lai hian scooty hi dah mai ang hmiang. A bak chu ken thei loh saw lampangah te chuan ke hlir a kal a ngai tawh maw. Awle kan thleng chiah a, hei kan nu kan scooty hi a tharna rei ve deuh hlek tawh a, hetia off te hi ngai a. Chahbi hmang tawh lo a a tharna hi rei ve deuh tawh a no vehicle zone zokhaw lampang ah hei Christmas inrinni nia tlai tlaiin kan zu kal ve lawk a. Nuam em saw saw lam kha kan vei thang kam na kha ania helai hi a beng chauh alo a beng chauh alo awh na te kha ania a rep sa alo awh na lai kha khu kawmthlang khu ania a ha ha kuh vanga awk te kha chu saw lai buh pawlah sawn ania hei. Ka ngaw lo in post lawk teh a nalh dawn tuk hei hi e thli in a chhem nalh lutuk che lo hei teh zah chut chut a ngai lo in sak chut chut tawh ngai lo tun ang a aw kan vlog alawm hei. Zai sirin i chal i chal ai sam nga tin ti thla deuh rawh ka ti a nui ring a chal hi tu va bel nge kan hre lo a a tui zo deuh hlek a hei hi sazu te ngei thei thak lo kha a nia. Sazu lian hi chu puah pawh hi nuam a ti deuh a lo ka rawh le awle kan kal ang sawtah sawn do angai ami hei in hmuh ang hian sava chaw awi lo tai pawp ka va han haw ber. Engtir an tih dawn bag zula mai teh bag awm ang thunna tur. Lai nut ball hian kan sava chaw chaw tur buh kan dahna lo tai thler hlauh mai a hei kan nu hian a rut dawn a sawi tuang khan kan scooty hi a tharna rei ve deuh tawh a a zo mi kan nuin hei zawk hi keng ang an ti tlat mai a thar mahni khan thar mahindra thar ka la thar ve a a uih awm a la ti deuh a ah hetiang kawng tlan nan hian lawm le kan tih le aw lo ah lo ah sava chaw kan dah ang aw pawilo a nuam ve alawm. No vehicle zone ah kan kal phei veng chu hian lunglen thlak hle mai tun kar chho a kan vei thang kam na lam ni saw a tla tep tawh a a la tla lo helai tlang hnai atang chuan a tla tep in lawk ang e. Hei hi kan nu chu nia vawiin kan pahnih chiahin kan kal vel a ni. Sazu lian hi chu Amah pawh hian a puah mai zel a. Mahse Savute hi chu han hawn sak pawh ni ila beng then nawlh nawlh ringawt mai a. Ka khawngaih thin khawp mai a lian awh loh chang hi chuan marawh chu khatin an ti ngawt ngai lo ka ti ka puah sak hram zel tho a. Tlan rawh le. Vawiin hi feh tum an awm lova a reh khawp mai a kal hmasa zawk teh aw hei ka camera ken hi rit daih zawk Saw ti lai mualah sawn sava chaw pe turin in atangin kan kal vang vang a tlai dar thum velah hei sava hi kan hmangaih a keini chu ah Christmas te ni chho dawn a kum thar te lo lam kan kal lawk thei dawn si lo a chaw ei tur te an lo nei lo ang tih kan hlau a. Hmun dangah min lo pem san ang tih kan hlau deuh a, kan khawngaih a kan hmangaih a, kan bula an lo kal hnai deuh te hian kan vawmin kan perh ve ngai hauh lo a tihian in atang hian hla khawp mai a kilometer engzat vel nge niang kilometer 16 vel lai a ni ring a nih chu. Amaherawh chu chutiang em em chu ni lo mai thei a mahse kilometer riat tih bawr vel chu ni mai thei ka thar thar ken a phal si lo a tihian kan scooty tawng zawkin kan kal ta mai nia a off dan te pawh tih kha a ni tawh a a tharna hi rei ve tawh a. Chu an lo chiap leh nuai nuai tawh mai khi khi laiah khian chho a ngai a kan sava chaw dahna tur hi. Sava sava mai ni lo eh eng nge Hlei te thleng hian an lo ei ve thin a, a nuam ve duh ang reng khawp mai a, an ei lai han hmuh vel a, thla te han lak sak te hi nuam ve a, nun an ti hlim ve a nih chu, in hriat thiam theih dan tur chuan nun ti hlim tu hring nun ti hlim tu atan kan hmang a nih chu hei kan lo bul vel a. Nungcha te hi maw chuvang chuan an ei tur Christmas leh kum thar inkarah kan kal thei dawn si lova awm ei tur an lo ei zawh takin kan buh dah te kha an lo chip zo tawh ang em tih ngaihtuah reng rengin kan mu hlei thei lo a zu kal hram mai teng ka ti a hei kan kal ve chu a nia. Hei bawkbawn en lawk teh a tia kan lu in tel tawl mai a nuih ve leh ringawt saw saw lam saw kan thlam a nia saw lampang saw. Rawh a nui lo ding lawk teh thla kan zoom lawk kan zoom lawk ang a saw lai vel saw feh tum an awm lo a piring kawn an tia tun hma chuan ramhuai liam kawn an ti deuh thin a maw sawi kher suh a hemi kawng ling road kawng rawn kal J_c_b kawng lai te pawh hi an riahna ah an J_c_b an lo sawi sak chiam a ni awm a kal rawh le nuzai pawh khan palian deuh thlam a lut kha hmun lawm ilai vel kan nei tho hian ninawm ti hlur che video kan record chu hei mawl thel tuk thil sawi a hlauh awm loh tun angah e engmah hlauh awm tawh loh. Ah tuem kan thleng tep khi khi lai lawk khi kan hlau thei khawp mai kan feh lawk ngam lo a an sawi hrang a nuam chiah lo vawiin kan kal lam pawh kha kan nuin tiang lam kha sawi suh ti reng a hah deuh tawh a ni hei kan thleng tep tawh awi hah lai hmel kha a lawm tha. A rawn let phei tawp tawp. Khawngaih khawngaih cha a thil khai zawng zawng nen rawn let phei tawp tawp. Dawi ve kan sava chu pek na tur pawh kan thleng ta lo let chho maw pawp pawp mai lo awm leh e tah hian sava chaw kan pe thin a kan lei na tak awm aw e hei en rawh u chaw chu zu dah lo ila chuan hei a si hin hmu thei em hei. En ro en ro an chip zo vek tawh a ni chaw ei tur nei loin an lo awm mai dawn anih kha tihian an chaw ei tur kan dang a ka maw lo i hlau em kal hma tang tawhin khatiang lam kha sawi reh reh su tia. Kal ve dang an awm si lo a dawi ropui mai sia maw tihian sava chaw nangmah an lo pe teh a thla ka lo la ang i i sava chaw pe pe lai pawh hmuh kha ta lo awm leh an pe lawk teh le i rawn tluk buak pui lo chauh bawk a tah an bun baw law law rawh thlanga buak tih buak ai chuan khata buak khata kha lai law law a buak kha ah. Awmzia awm deuh a thlangah khaw chuan bua seng chuan awmzia awm lo ruh chho tho tho a ngai an ni pawn tui an ti lo a thlang deuh hlek a bua khu chu maw helai hnuai kher a ei hin duh thin a hei tun ang ni ah hian ni hi san ti ve thin a an chaw ei duh hun lai hi ni thin sia hei hul hiap te kan dah sak a ni hlim hnuaia an chip theih nan hei ka hah hman ka rin ai ni che rang min rawn bawh rang tih ang hian min rawn bawh rang zan tin la chu mawl ve tara helai hi an thla kan lakna thin a ni kan kan dah lan chuan mi hi an la hlau ve deuh thin a hnai taka awm chuan hei ti hian camera nen an chaw ei lai hi thla kan la thin a ni. Nge haw pawh chu i va hmanhmawh ve i hlau i hlau mi. Kar leh lamah vaithang kamin kan riak leh dawn ehe aw vaithang kamin kan riak leh dawn a luiah te kan kal pah dawn a chu an hram ri chu hmu em chu an hram ri hmuh thei mi an hram ri ka tia saw i hmu em ka ti ni ha Ka nu in thla min lo lak te tia kan lo lak ang. Eh, video in ka ti lo. Eh, ka lak pa ngai in maw. Ka chal ngai khu ngai. Chhelo ve sin a lak sa. Kan nu hi chu. A hmel hi a tha a. Nu hawi tha teh. Mawi mawi zel chu dah rawh. Ka lak pa ngai lo. Nupui va nei tha ve pawh in ti thei. Aw tha ka ti mai zel ka tih kha kei chu. Tha lo nei tha pui nei tha lo chuti ami tih kual vel hi a chapo thlak ka tih tawh kha. Nupui va nei hmel tha ve an tih chuan tha e ka ti mai zel. Chapo loh tur mihring chu. Sava chaw chu kan pe zo tawh a. Lai atang hian chhoh mai tur nia scooty kha i dah mai lo. Aw thlamah te thla i la thei na. Thlam thlalak te kha i nei thei na ang i status leh tur a nih kha. Tunah hian Sava chaw kan dah zo tawh ti hian Christmas leh kum thar inkarah lo ring reng thei tawng a, rawn kal lo rei deuh pawh ni ila nungcha te hi an mawi a, kan hmangaih a, hei tlai chung chung pawn saw ni tla tep tawh a, kan zu dah hram hram kilometer riat bawr chho vel a hla. Chutah kan scooty tawng kan scooty zawng zawng zinga tawng berin min la kalpui leh nghal a ka motor thar Mahindra Thar chhuak thar ber ang chi ho kha ka lakna la rei lo a kena ui tlat bawk sia kan nu hian tiang kawng atan hian lawm leh kan lei tia Pui lo mai, thleng ve thei tho ang kan ti. Oi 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 oi. Awm zia. Ka lo pawt chhuak ang che, ka lo pawt chhuak ang che. Lo tlan rawh. Ban ta che. Aw tla rawh tla rawh. Tla rawh. Tla rawh tla rawh. I tlak kha lawm kan duh. Tlamah la pawi reng reng. Biden fia fia kal hmasa leh rawh mahse kawng kha en tha tawh la. Han khawngaih thlak tak em. Helai chho a ringawt pawh chho lamah vawi khat a rawn lum chho tawh chhuk lamah a lum thla leh thung a. Lai ram hi hlau a kan nu hian tun hma hian sawi hi a awm tak tak a. A ni lawm ai a ni lawm ka tih zawk chu thil tak tak a nia hei tuna ka sawi hi. Tuna ka sawi tuna ka sawi a dawt awm lo te zinga mi ka rawn hrilh lawk chu nih chu dawt hi sawi zan zan angai maw aw bal khawi ka lo beng fai lawk ang ti pauh rawh i i kekawr mawng a mar lo. Slap slap Khawngaih thlak em mai Kan nu hi chu pian te hi nalh a nia Marawh chu kan intawn dan hi ka hrilh duh cheu ngem aw. UPC UPC lek a lo nia pawi zo ta. Nurse amaw ka tih kha UPC lo nia. Medical lamah chuan a lo thawk lo nasa a ni. Nurse nupui zawng zawna zawng kha ka nia. Kan hun lai khan nurse ngaihsan lai kha a ni bawk a. Tum khat kha tute kawt nge kha lukhum nen lang khan han hmu ve hlawl damdawi in a lo hnai ang reng bawk si. Lo kai ve deuh chap nen number kan dil pawng mai a nurse emaw tih khan tha vek zel e pawh ni se. Tunah chuan UPC ni tawh lo tih ka lo hria ula chu tha ni mai. Hey hey. A mawl. Thu hlei. Nangmah nih kha kha tir rawn awm thut. Rawn awm thut tawh suh. Ka ti lum leh meng che. Hei hei sazukua lo. Sazukua nih hi hei. Sazukua te hi hei a bel ve han zel mai a. A va thuk hmel ve tur a. Kinah kam chil ila tang a rawn chhuak chiah tur awk nghal turin maw. Dawhthlak zan a ni dawn tawh bawk sia ka dawhthla thei dawn lo a kei hmun siamin kuva ei tlat a buaithlak tak a ni le khi tak hi sava chuan fu e thingkung a khi khi in hmu thei em kan zoom anga hmu thei em tikhan khi khing ho te khi nia. Chaw kan zu pek. Hei le. Chaw va ei leh tawh ru le. Christmas leh kum thar inkar ah kan rawn kal dawn lova inchaw tur ka dah tur a hei tun ang ni ah in chaw eina kha sain tih deuh hlek thin avangin hulhliap ka siam sak cheu a ni sa tawh lovang. Lai thingkung mawi zia chu thlalak hian nalh lutuk han lawn teh thlalak na tur nalh i duh em kha thin a tawh le vawi hnih lum. Dawi ve em em mai kan nu hi maw chuan thil pakhat eng nge bawrhsai be ami a lo ti lang teh thil pakhat hei bawrhsai a be ania a kual tha khawp mai kual tha anih chu a ti nih chu sazu kua ni lo hei hei lai hian lo sazu pahnih ka sazu nufa ka awhna kha maw in en duai ma kawng sazu nufa ka awhna kha ania helai hi hei kawng Mizoram record ka break a Thangsepa te chuan an lo awk fo tawh a ni awm a mahse Vaithangah kher chuan awk awm hriam la awm lo a ni keimah bak chu chuanin ka pamuana kha sazu mit chauh te awk thin a ni chhun tur hi ka nei tha a sangha la awh lah kha hmui chauh a awk a chuan thangthlengah khan bazar in tawk in a awk tawh bawk tak tak vek a ni aw thil thleng tak tak a ni chu bazar in tawk in a awk tlat pek bawk a ni hi a sanghal awh pawh kha hmui nei lo in a dam ve reng awm tho si a pang a pang bal nawr dawn ah chuan a na ve thei khawp ang hmui bawr chho chu khi ka pamuna thlam. Khi lai khi ni pambuana thlam chu i pambuana i chhun hmel mai min ti sup sup alawm chhun phak te pawh ni ve a chuan keini hi ka pa hi a ram va chal ve a hei len len an tia len tihian a zah an zar ta tunah chuan kan zar lo a sava thenkhat tlan bo kan ti mai a nu rim hria ram danga kal rih daih mual danga cham vang vang kan tih ho hi an rawn kir hian an thlawk tlang thin a mual leh lamah sawn chawpek puara chawm that te hi kan duh thin sia tah hian kan lo break a. Kan lo len hmang hian kan lo man a kan lo chaw te kan lo pe puar a kan chhuah leh thin ni chuan hei tin kan haw thei ami la awm khaw tlai hlek dawn mi chuan hei he laiah pawh sawn hemi mual rawn tan tlang na hi hmun hnih a awm a saw len chu tunah chuan kan pharh lo a. Tunah tak hian a nu rim hria a pachual deuh ho kal chhuak in awm ngai rih lo a chutiang a han man ngai em em an awm lo a kan nu hi inpeih ta vang mai a R1 flight R1 flight hi inhmeh khawp mai chahbi nei tawh lo off dawn pawh a silencer rah phui hmak hmak ngai kha maw i hmel ti pachang lo la. Ka kha chu ka cut vek tho ang maw i hlu lai te kha tlak kha i hlau sia i la ui ve deuh ami kan kal thei nih chu thik rawh le oi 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 amo i va han che khir em em sava chaw kan pe zova aw vang vang ang petrol khu la tam ang la lawk teh Petrol khu a kaw a kawk law thak nge a kawk full zawk pawh ka hre lo umm dan ang le kal thei e nal ve a huh pur ami a diak pur Umm tlu lo leh tlat ka R1 flight hi chu e hnehsawh ve tak ka ni. Tlan haw vang vang thei ta a hei tuna kan tlanna zawn thla vel hi nia. A sawh tla dawn che maw i insawh tlak tir lawh lawh lo nia. I ui deuh mi kan scooty hi a tharna rei tawh kan tih kha a sawh te hi nuam vak lo va a sawh ang ang hian a sawh chawrh chawrh a mai ni sawh dan nuam lo chi a sawh na thei ve thin a tla mai dawn. Awle kan khua chu kan lut ve leh ta a leh va tlan thing nasa nawk nawk ve kan scooty hi a sawh hi a nuam fahran tawh lo a camera pawh lo hrethiam deuh mai rawh u camera che lo thei lo kan khua kan lut a kan khua hi Ropui a ni a Ropui khua. India ram pawha khawfai ber lawmman lo dawng tawh tu kan ni. A nuam em em a, tha em em. Chuan he lamah kan biak ka te nupa an rawn haw a, thla an lo lak lawk ang. A nupui thar hi hmeltha em khaw maw? A nupui thar hi. Mapui ai chuan a zia daih zawk a ni. Hei hei sipei a nia. Kohhran lamah pawh sipei bawk a nia. A rawn haw chiah Christmas hmang turin. Helai Jasmine a te in Jasmine a te nen khan khaw khat kan nia. Chuan hei ka pamuana te in thang awk common lo chuan chaw ni ni chu helai tang chuan tla dawn chauh zawk a ni kan khawi nuam ve tak mai hi nia nuam tak a ni tih hian a sawi fiah thei lo hmelchhe tak tak pawh an awm a hmeltha tak tak pawh kan awm a a ve tak tak leh fing ve tak tak te kan inchawhpawlh nuai mai a ni. Khawthleng nuam leh rem tak khawfai tak a ni a chuan camera hi a che lo thei lo company motor hi an tam khawp mai a tlan rawh. Saw lam saw veng lai lam a ni a. He lai kawng tha chin kan thleng anga a che tawh lo mai ang saw ta saw rin vel ah te ho chuan hei hi kan khaw bus a nia chu saw kan khaw J C B ni bawk a kan khaw hi nuam ve tak a nia nuam tak a ni tih chauh hi kan sawi thei kan veng lamah kan. Aw phei mek a tunah hian helai hi kan veng thleng saw lai saw Mazualte a awm a kan zoom lawk ang Mazualte a inkhel thiam footballer mahse pet goal lo ho thei deuh deuh a ni thung a ni Mazualte te nufa in an sa mek an nih hian hei hi kan khaw motor a ni bawk a. Kan khaw mixer kan veng kan thleng tep a aw hei hi kan khaw vai an nia chaw chaw lam chu kan khua chu lan thei deuh se maw chite kawi kan thleng dawn a chite kawi ah hian kan cheng kan khawsa ve thung a keini chite kawi hi a nalh em em mai a ram hrang hrang atang pawh hian thla la tur hian a rawn kal thin a. Scooty kha dang mah deuh thaw aw. Kan thleng leh ta. Scooty off a ngai. Chahbi awm lo. Hi off hi ngai thin kan tih tawh kha. Hi leh ta hmak mai. Hei kan thar lak thar chu nia. Chuan hetah. A nalh bawk a, chite kawi mawi tak Mizorama kawi mawi ber thla kan lo video kan lo cover sak lawk ang cheu. Mizorama kawi mawi ber tunah in lo en ang. Ram hrang hrang atangin thla la turin an lo kal thin a. Umm in hmu thei em? Mizorama kawng kawi mawi ber a ni. Mizorama kawng kawi mawi ber a ni a. A kual hi a kual em em ringawt mai a ni. Kawng hi a kawi em em ringawt mai a ni. A nalh em em mai a. Japanese Japan ram Japanese mi ho te pawh hmanin lo kal a helai kawng kual a thla la tur ringawt hian chuan Turkey tangin mi pahnih an rawn kal tawh bawk a chuan ehh Lucknow atangin group ang deuh reuh in an lo kal bawk a thla la turin chuan tute nge lo kal leh dang kha aw khawi aw friends friends mi leh sa te. An rawn kal bawk a, kan inah hian a rawn thleng bawk a. Kan nu hian len leng rih lawk ila tia a hmel hi a chhe em em lo a a chhe lo em em a ka tih dawn chuan ka inthlahrung ve deuh a hmel kan hmuh khan a chhe em em lo a kan ti ta mai a ni. Kan veng vai an awm a chutah chuan kan veng hi ka in to delh a helamah hian kawng hi. Kan veng lam hi hei an siam tawh a footpath te hi kan nei nuam a nia lehlamah footpath an siam vek bawk a he lamah footpath a awm bawk a kawng hi a zau nuam em em ringawt mai a ni he bike pawh chu a tharna rei ve deuh tawh a nih dawn hi vawiin hnain thawk tam hman em hei naktuk ah zo hman ula va tha ve tawh hei lampang hi e vawiin an zo hman ang maw e e e tlaiah tlaiah inchhung leh hman ang tawh e mixer kha ka be tawh maw aw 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 hetah ka bia a tlaiah lo dah rawh chu ka ti mahse ka hman lo ang ti deuh mahse a hman leh dawn niang in bula sawi chuan. Lo zo hman hram ru aw. Aw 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 le. Aw le. Chuan hlawh kha naktuk ah in rawn lam mai dawn mi. E naktuk tuk leh velah maw. E aw le. Aw hlawh kha chu lak chhuah sa vek a ni maw. In lo lam mai dawn ni. Scooty chu tha em? Tha em test ami? Hei vawiin lama engine kan up ania scooty hi. Khawih chhin rawh pawi lo. Khawih chhin chauh chu. Eiya. Inchung atangin kan view lawk ang. View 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 tih hi mizo tawng chuan view tih na nge ning aw view tih chu view ni mai saw saw kan khua chu nia an tlang au mek a nuam ve em em mai ni a lang kim lo a heti hian lang kim lo tak a ni. Please like and subscribe Bando Milenga Awando.